Vawkvultute thian Ke Khawlhring Official Piggery YouTube Channel Viewers leh Subscriber zawng zawng te chibai leh vek ule. Tunah hian Nursery veng Aizawl ka parona te vawkvulna hmunah kan awm mek a, an vawk kan en dawn a ni. Tunah hianin vawkpui pathum a rai lai an nei mek a ni, i lo en chhin ang. An vawkvulh hi Yorkshire vek an ni a, hei heta mi hi tunah hian a rai mek a, aw a pui a rai lai mek a ni a. Tin, helamah hianin Yorkshire a awm leh bawk a, hei pawh hi a rai mek a ni tunah hian. Hei an tho thang tha, an hrisel tha tia hriat an duam hlawm khawp mai. Helamah hian pakhat a awm bawk a duam tak an ni duam tak an mam em em ngawt mai a ni chuan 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 helamah hian a pui a rai mek a hei hi awm ve leh bawk a hei phei chu a lian khawp mai a lian tak a ni lian tak. Aw heta mi a pui taka hi chu no vawi li nge vawi nga nge a nei tawhin ka hria a, tunah hian no a pai leh mek a ni. Kan vawk vulh te pawh kha hemi no a kan lak te hi an ni a. Pathian zara dam a awm chuan nakum lamah nakum kum tir lamah no an nei leh dawn a ni. Hei duhawm khawp mai. Lian tha tak a ni. Aa hralh tur ni ta sela suma chantir tur ni ta sela ka rin danin cheng sing sarih ai chuanin a tlem ka ring lo a ni chutiang vel a lian chu a ni a lian khawp mai khu a ke tin te pawh khu en chhin mai mai ila a bon khawp mai tin Yorkshire hi vulh an nuam a an zai dam em em a. A enkawl an nuam em em bawk a ni. Hmm. Bawihte, bawihte, bawihte. Hmm. Hmm. Naute tha deuh deuh nei rawh aw. Naute tha deuh deuh nei rawh aw. Naute tha deuh deuh nei la. Umm a tlangpuiin an vawkpui hianin naute hi 12 atanga 18 inkar an nei tlangpui a ni average a lakin 14 15 16 an nei dan a ni saw lamah a piah lamah sawnin a dang pahnih an awm bawk a an ni hi ka video hmasa ka sawi tawh ang khanin ah tun hma sangkhat zakua sawmkua pathum vel atanga vawkpui lo vulh ngat ngat tawh thin an ni a vawkpui hi kum 20 chuang ka parona leh ka nula puite hianin an lo vulh tawh a ni.